kan kau fan hian in page turn nei ni mo ta chuan in a page search chu ayan call to the admin ho kha to lai thalai ho hian an run ani chu page chu wang chuan in an thuron da te kha atu lai to a de an ngai dan kha ai a pathian thu long ni lawin thir dan da tang khan aron siam be to ne chu Christmas kan mangong ya don lo ti te ko kha chu ma de chuan anon zia ka ni mo en tiran mai Christmas si milem biak na tang lo chu ka ni ti kha kan rin dan ania tin adik lo na po om view chu lo ni ma se history kan ki le chuan in khoi zong e ma sa ti po kha india na tu a source kan siam na tang khan india na tu chu a om thei thawa a chu khati la Christian ho khan milem be hawina khamini an lo man na kha milem an bia holiday te lo man na sat to ema wangin Christian te chuanin he ni hi mangila he ni a hianin kan evangelize thaina turin chanchin tha kan fit thaina turin holiday te an mang na sa tho tho sia ti ani chu an lo kham ve chu abulin tran na chu milem biang la chu ani thawani ma se chu mini chu ram chang la in pathian biang nan alok mang ve ni ani chuan in zona pakhan lo om ne tur chu bible om si lo kan lo mangai ni ti kha ani le dona zohana bu bung song kha in chia chuan in isua kha pathian ina asoi mi alo ku ta khan isua khan alom ve ni chu boin kang yan zu da ho na lo ma hanuka kha an lo ma ni chu pathian na bible la lom tu ra ati ve lo good ani en wange di chuanin greek ho hun lai khanin zu da ho khanin zu da biak ina vok an lo wa vok lu lo wa da ni chu zu da tan khan aten om lu tu ka chu biak in chu plan thar le na an nei wangin chu hanuka an tian mo zu da history a chuan a poi mo tu ka chu isua lo pian ma thil thleng la ya mi hring a lo pian ma thil thleng ania isua po chuan adam mai khan alom ve ni zona bu som chiar chuan chu in hu do na chu mang chuan in bible om so kha kan lom do na mi ti kha zo le na chu ani ta an ti na mai isua pian na hi van ti ko te po khan lom thaw ni van po khan aloma ma se vai ni hen kan ta na poi mo em chu ani hi lom lawin a meaning a chan zo hi kan lom angai ni ani hi adik lawa ti tok tem adik mi lawani ma se a chan ero an lom kha a poi na om chu lawani chu wang chuanin kan Christmas lom dan te tu na chon lo chang kang deu ta ro ti ma de chon Christmas zu in hun mi pat mai chiat na te in sum thai lo hun ru ru ko le ka chu tia a kan lo ma ni chuan in Christmas ni lo ko chu tia a hun i ma ni chuan a tha lo ka ni ma se Christmas i om lo tu ra han lai chin mai te u kan lom lo ang Christmas hi voina kan bible chang sia tu ni kan chiang lo mai the ni tru he tia ang em hian Christmas i om lo ta se ani lo le Christmas la joy to the world te kan sa to lo mai the ni tru Christmas hi a han pai lom lo ta la ani kha chu adik mi lo ma se he ni a en he huna hian isua Christa lo pian ne na kan soi thai na hun tra chu he hun hi ani kap mai ni chu wang chuanin ani chuanin zona om ne ni milem biak na ni chu Christian ten isua pian na ni an lo man lo thak saka chu voina chon a poi na per chu Christian tam ta he ni pom lo te hian milem bia levela khan an wangai ta chu Christmas kan lom hian chu mi levela chon ke chuan ka da thai lo ani tiang hian zona kan siam chinanga pathian ina mi hring te ta na a original plan kha nge thi thai lo na te ne tro cha tu na dam tu na plan na sual nei ngai lo tu te na plan na kha plan kha tu nge ti cha tu kha set na ti chi ani tro ani chon set na plan chu kan ti che ve thai lo mi van ye han tro
he ram boy bi na ni changin alo chuma ka ni pon ke ni hian Iso Krista pian na kan lo loma chan chin tra kan khil na ni tan kan khak ve thai lo mi seten aman pathian ple khak a thak ta chuan ke ni po hian in a tha zong in kan lo khak ve thai ni ti kha kan lom dan a meaning a chan ka adik chung zong chu a poina kha om chu lo ni ti kha kan soi du ne I will be reading from Matthew chapter 1, verse 18 to 22. If you want to open your Bible, you can open it. Mathai bung khatsang som pare chang hianin minute rei lo te kan ring ruwa kan ngai tua tan he thu hi karon thlang dewa. Iso Krista pian thuani. This is the birth of Jesus, right? Tin Iso Krista lo pian dan chu hetiang hian ani anu mari chu Josephanen anin hual lain an in pol ma in tharau thiang ni min arai tirti an lo hreta a ati su an pos lok te heti hun laia an bial nu bial panai dan kha a conservative lu tu ke ni na kan với những cái này yang hi ni lo Joseph chuanin a bial nu a hual lai let's engagement an nei lai khan tharau chiang ni min a rai tirti an lo kreta li su Joseph din hun tu riang ngai to chin teo an dana khan in nei ma a in rai tir kha dana ni mi alawa mai chia ka in nei ma in arai ni chuanin minga an community a khan a minga chianga an sual phaison deng lu the ni. So can you imagine this is the engagement period between Joseph and Mary, and the Bible tells us that Mary was pregnant through the Holy Spirit. But the relationship that we see in the Bible is so much different from what we see today. You know, can you imagine the confusion that Joseph had in this period? Right? Because if she got pregnant in front of the community, maybe she will be stoned to death. So what would Joseph do? Dilemma. Kanti ang kani. Joseph here du khan na are to kuna chuan a minga chedona a chendona ni a chenanga ni a rai chuan ro. So Joseph had a choice. He had to make decisions. Is he going to divorce her? It is very interesting. The Bible tells us that if you read chapter 19, her husband Joseph, do you see that? Sapa chuanin apasal Joseph adini mizo hianin apasal turati mai at ai mizo contract san lo let mai ni chu ma se sap chuan heti hun lai hianin anin engaged to chuan nupa angin an ming khan soi sap to. They don't live together, but if they are engaged in this period, they call them husband and wives. That is how serious they were in their culture. But Joseph, the Bible tells us about Joseph, he is a righteous man, right? Yeah. Mi fel takani ati isu John pakwana John Joseph chu apasal Joseph chu mi fel takania kang than tir aduk lova mi ma amai chia anu puitur din hun chu mga ini mitra ani wang khan aming chiat le azak kha aphal sak law em timotia chuti chung po chuanin arukin bansan atuma adini chu ani thailo angai dana khan kharau thiang ni min mai chia ron rai tir thailo mo thil thailo ni ma se mi fel ani kha
ni ma sila chutia angai tu alai chuanin amanga lalpa vantil ko ahle na alawin lara Joseph nang Davida fapa inu pui hual ma richu nei lausu i haran soi ven chu anau pai chu kharau thiang lim lakami ani yasin mathai bua hian Davida fapa ti title nei hi tunge long khamidang Isua chawani chu wang chuan Joseph a hi Isua pian na chandam na hianin role poimo tak alo play ve ni ti khai chang chang hianin kan mu thai ni chu Davida fapa aron ti veta fapa apinga nga minga Isua isang Yeshua pathian chu chandam tu ani ti ming isanga ani chuan ami te until ti sualaka a chandam don sia pathian chu Joseph a chuanin the original plan of Joseph was to marry Mary according to their culture, but it didn't go according to his plan. So he had a choice. Would he divorce her or keep her? But the Bible says he still tried to divorce her in secret, right? Because heti hun lai hianin kung khat ve anin engaged in ani ami pa chuanin in te lo ngai tu sakanga anin chen le don ni chuanin legal ain ro ngai to legal dewa court da khan mi pui fiata ain chen ngai ni so an serious me mani ma se til dang lam de chu Josepha khanin pathian plan chu a plan ang ni lo ma se a khiat chin khan alawin ngai klom dek me ni marka bung ni ichiar chuanin Isu Krista lo pian dan kha an ngai dan anga lo ani lo wanga ril ru boy ho ka tu te nge mi pa ho tho ania Pharisee ho kan ni meanwhile the Pharisees were expecting the political Messiah, right? They wanted the son of David who is going to deliver them from the Romans. So Joseph, he did not go according to his plan, but he was humble enough to accept God's plan during the birth of Jesus. But here the Pharisees, who thought that they were righteous, but did not accept Jesus because Jesus wasn't born according to their plan. They're all. Joseph a plan ang Isu ka piang lo ma se alawin ngai ko ma. Heti lo ma chuan Isu ka an du na lama changa chan suak tu ka alo bai se ya. Ma se Isu chu tiang alo ni lo wang chuan an lo non le tu ne. A keyword chu hai hi ni karon siar ta ka ani chuan rom te la ka ta chan dam lo sia ti. Enge Bible chuan ti. Until ti sual laka a chandam don sia tiani sual changa chandam tu me sia ha pathiani a pe ya ma se an ni chuani politics lama chandam tu me sia kha an lo bai se ni hey revival meeting ha kan la chun zom thawa ani chuan voinia hianin I suwa ina in a thu soi emo ingai dan nilem lo pathian ya ti tur se ati hi atakin itop to ngai pathian thui chiar na tang te poni thaya mi te na in kom na tang te poni thaya ingai tu na polo ni poni thaya I du dan ang ni silo ma se pathian du zong du khana tu ina in pathian tu nge I oi chin I mi mal tu pathian tu I oi wang in enge I kau sang ngai dom kai ni a hian Joseph a son pathian tu oi wang khani van ka mi te nui za le e ka te mu sit kha atuan lam kha ta ni
cái ní chọn chút điều chút ở chung về cái lo mấy thầy cần ngã nghe bắt thiên cần rina vàng cần suol thế cần bảy tu lo suol sim phal lo thế cần năn nghe này bắt thiên chú cần chia tao mà cho nó cần khiết suol hay chú cái tỷ tu ni lo ni cần tiang chi suol sim tu thế cần năn nghe cần thiên lung suol bắt thiên in thu soi phát cái rèn khát cần soi zong cần phone in tao lúc tu nghe dù lệ muam nghe anh ấy lâu phân cần chung của anh cô đàn nghe ắt chặt lâu na lai ông anh chọn với nhà hiền Joseph in mai câu mà phát hiện plan do cả in ngàn ngâm tu in tu lên song được cho anh chú Christmas ông gì anh Isu Christa chọn chú Isu na là cái ta chú ắt chặt đam đón chơi arau bùi gì chú suol sim phal lo te la ne hay chu ka sim thei don chuang lo i ti zong zong ko ka chandam turin pathian ni aron thona ni chu aron pian tir i thin nuwa voina hian i suwa chu lalpa lo piang le la he ka sual eng sual ngai ril ruwa khan i nei ka helo he ka sual lalpa sim ka dingani parin i suan he na khan i du chuan min ti thiang min thei atianga du na i nei ve hora i suan akam la ka tangin Allah suat sak non je chui suat chu kan pathian chu ni chu wang chuan a thamuan kha ka i so lo pian na thu kan phria thian ka thaina ni lowin a thaina a chak na in minon la sakanga min cham lam do na ni chu kan pathian chu vainia hian at ta ka nei tu chuan kan in ngai ko anga ya kan duang in thil lo thlen lo pon pathian thu zo kai ngam angaya chutia kan ti chuan chandam na helaya mai ni lawin chatuanin kan dong don ti kan kan soi thei ni se lal pan kan tu soi te mo in so se amen